chun tuma movie kan en ho tur chu mei che pahni an ni a shat ngai lo ina endik turin an kala ma se chulai muna chuan suang tua pon suang tua phak lo thil an tong ta tlat mai an chunga hian eng thil chiang e thlengti kan clear ho don ani movie in tana chuan mi pakhat lo langa electric bana chuan number alo ziaka atui chu hal to hle mai ma se tui pai chu zo vek to boxi chu wang chuan abula ina chuan tuidil tur chuan akala pona chuan bong pakhat hi lo in thlung ran mai kongka chu vakika anon hun sakhun chu nga ka in chunga tanga mei chelo tre thom chu hriat thei mei chedang pakhat kan mu bok kongkalam pan chuan alo kala heta tak hian sin chu an katta a anuja rau ti mingpu mei che pakhat alo langa achung te laka tangin hlataka khopuya om china tuna hian apasal hual vaiba fanen chuan anin be meka anin biak na tang chuan hi ashiat thei khwa chuan lo hole tur chuan adua na po thok lo se khopuya ama chawa chu tha atilawani chuwang chuan khwa po chuan a chanchin chu mak tak tak main an soifo thina ma se anuja chuan zirtir tu ni chu dua atuk chu school an tanni tur ani mai to a chuwang chuan khwa ho chu du lawani vaiba fa chu alaka chuan alom lo em maya ma se nuja chuan abe tui tam vak lo amuta a school thlen chuan apa chuan ron kola aron hauta a achan chu vaiba fan anna ban san tura ati chu azom du lo wangin aron thin rimani ma se nuja chuan apa thu soipo chu angai poimo du lawa school chunga chuan lut zuita a chuta chuan amol josi ti mingpo zirtir tu nen chuan anin mu a anuja laka chuan ani khatna tangin amak chuti thata du a ma se nuja chuan ashi thiam vek chuwang chuan angai ven thawak du lawa ana chu tho sana class an zo fel nu chuan principal chuan amol nen chuan thilti dun tora pe a anuja chuan amol bula om chu nuama ti lo tho chu soita a ma se zirtir tu pakhat ni ha chu ron kala anuja thu soya chuan anuja kalpui du thu chu ron soya konglaka chuan an ti dun na sata hle maya an ti tur chu zo fel thoi an du bok ma se chuta tak chuan atira movie chantira in kan mu kha alo langta a anuja chu thuzot fia tur chuan ina chuan wakala ni ha chuan lodan chu tuma achan chu ina chengte chu an makdeu riawa ashiat wangani ma se anuja chuan oi du lovin chu ina chuan thuzot fia tur chuan akalta a kongka chu hankika meichia hian kongka chu lo honga aming chu prena ni anuja chuan in mel shia tirna nein kongka hong tur chuan atia chu meiche thil soidan vela chuan athluak lampang chu chiang vak lo ni ti asha thei chu mai ba ka puitling pa ngai ni poina langlawa ma se nuja chuan prena chu arai puara ni ti chu amuthia maya chu wang chuan afa pakhat na tur nge fadang nei to emti te chu zota prena chu maktak me anui chung hian naw chun pian rualin an thi thina lom ti ina lo changa an lo pianga ri lo te a an chapa an thimai zelani chu chana sha rual chuan ni hale anuja chu an ngoi tareng mai engma an chi thiam lo tak zitani ina cheng ve dang te chungchang an zo chuan in chunga chuan lila gan samle anom pui bola po anom boka chuti lai chuan lila choron kala ani po chuan ni hale anuja chu makdeu mai hian ron bi a chuwang chuan chulai tang chuan an kal chuak ta a ma se pona chuan mi pakhat hi lo om ni hale anuja chu ron enin anui dan te chu makle maya aum zia chu mit medik lovin ron melani he pa hi anom pui pa bola nge chu ni anuja le ni ha chuan an laute eme maya chu wang chuan chulai mun tang chuan man mo takin an tlan chuak ngala ma se anuja chuan chuin thla chu la a school an bathlen chuan ni ha unau pa narua chuan ni ha chu ron zonga thinram ve tak mai ani ni ha po chu angai to ma thina ni ha chuan an na chungchang chu soin in lama chuan a hon puita a zana chuan anuja chu lo lang le a prena omdan vel chu angai to meka prena ngonga khan liam nu ma amutel boka chu wang chuan prena chunga khan thil engamo tak dik lawa thlengani aring tlat chu wang chuan ni ha chu kha ina khan kalpui le tur chuan a som ta a atira chuan ni ha chuan a du lawa ma sen huwa chuan anuja in anor lui tak ta wang chuan rem ti vele ta shama an pani chuan chuina chuan an kalnun le ta a chu an nuna an thil ti swal lian ber tur chu ni ta ni bola in alo mu rual chuan alo phur over ma a
bola kan en chuan ani po chu Rilru Buai tho ni ti chu hriat thei maya anuja le ni ha chu rang takin in chunga chuan a hruai luta lila ma chuan a va hruaya lilan ti puinu chuan anuja chuan lila chu adam thalawa chuwang chuan vo in hian tu ma hmudon lo ti chu an thri theita a chuti lai tak chuan gansam chu lo kalin kumnga chung tong lo tura india mani a kumthum chung chu a tong to lo ani chuwang chuan aya chuan bola chuan alo tong sak thina ni ha le anuja chuan an chung kwa chu mak an ti le zwal em em maya an pani chuan chulai tang chuan chhu an tuma ma se bola chuan aron umzuya an pani chuan thingpui in tur chuan ron som ta a an ni chuan engtin ma chang lo chuan chulai tanga kal chwa chun tuma ma se ro aron sur ta thut mai chuwang chuan ro in anan mai lo nan do lo hle ma se chuina chuan an let le angai ta a zana por wa chu ala han lo wang chuan chuina chuan choten ei ve ta ringot maya ma se ne ma chuan lila chuan tihana zot ma sa a bola chuan an bong pui ganga chu cho pe nge peloti azota ganga choi nuwa chau cho chon ei ve chau thinani lila chuan ganga ina cho ei to ni ti asha nu chuan anni po cho chon ei ve tan ta chawa ma se prena chu a choi dan ti chu amak sak em em maya ama a cho le thiam lo ang mai he ni anuja le ni ha chuan mak an ti em em maya a to pa chuan ro chu han ve ta anuja chuan ho arota ma se zanari to boxi naru lain a farnu nei chun ni halaka chuan a thinrim le via wang te hlo om boxi chuwang chuan zinga ho mai chu an rotta a naru chu phonin dot avashila anuja te na ria don tho chu vashilta a ma se thu soi chu bola chuan alo ngai tharuvek an mani en torin anom na alo kal lai tak ani wangani ni hale anuja te anina ankal ti chu toma nan chilauti asia dual chuan rang takin gan samabula chuan chumi chungchang chu vashil ngala an pani hian toma shilawin ina hian anon kala ti in amit chu tenom zet maya meng chung chuan gan saman hena chuan an laka thil diklauti phal saktur chuan ngen ta a ma se gan sama chuan tona chuan engthil ma ti chu phal saklo chuwang chuan bola po ngoi ringin chulai mun atang chuan akal son vele tamaya lila lo lang vele a gan sama chu lo shilfia meka bola chu thil engkema anial zelani chuan anina tang chuan a chuakanga ponlama mitine na engkim a shilvek mayanga ti a chubin hu chuan gan sama chu khoya mo kalatum lai kan mule ta anuja lo lang vele in gan sama chuan mi toy morwang khoya mo da sona tum lai chom hu a arin dan chuan toy morwang chu a thu ru ka tumani ring alaute eme maya ni han he na chuan a thil mu te chu shilin chulai tanga tlan chwa chu rot le ta a an pani chuan chulai muna tanga tlan chwa chon tuma ma se anuja chuan engkim chu shiat vek adu chu ko te cha chuan kalin gan sama kalna a chuan an kala dolo hle ma se ni ha chuan azui ve ze lo thei lo boxi chulai an va thlen chuan mi toy mo kut zung tang bung hi an va mu a chulai lo ompa chuan chulai muna tanga chwa zalin tur chuan alo nge na he pa hi movie tirlama kan mu mi pakhat kha ni thir bana number ziak tu ngei kha aum zia chu he pa hi helaya hian an lo tan tir ve reng to ti na lo ni anuja le ni ha chu an lau zual ta hle maya engma chon che thiam lo chuwang chuan chulai mun chu man mo takin an tlan sana ni ha chuan a phone chu room chunga chuan a thenghil ti a hre chuak le ta chuta chuan letle an ngai phone chu an va mutange ya ma se chu mizana chulai tanga tlan chwa chuan hlau le ta a chan chu man chwa an ni chuan an ni po khapa ang mai khan an ti ve mai ang ti chu an hlawani chuwang chuan ruwa man na an siama zinga tuma shilawin pa ngai takin chulai mun chu an chwa san don ani atuk zinga chuan an pani chuan tiang chuan an tita a ma se lila chuan gan sam chu azan lama meche pani te kha kote cha khan an kalani ti chu alo shil meka khapa kha anwa munge yanga ti te soya chu tho cha dwal chuan gan sam chu rontanin ni hale anuja scooty chu aron umzuya an van doina akal tuang takzet chulai tak chuan anuja scooty chu chira chuan atanga chuwang chuan an ni pani chuan man an tok le ta ni chu thila ron mu chuan lila po chu thawai mai nui tho chungin ina chuan lut vele ta a an tal ok ngei dona shiat wangani bola chuan anuja le ni ha chu shwai lutin room pakhata akal khuma an pani chuan
ring tak takin an au chiama bola chuan gan sam hne na chuan an bula kal chu di le ta a lila chuan hantal chaw deuh phot sela naki nai kal don nia lo ti a bola po chuan a oi ve tamaya ma se ni ha au chu aning ta em maya chuwang chuan ni ha chu tui chuan so hian a maya avathe a ni ha chu kang na sa em maya anuja chuan theito pin asong bola ma se ni ha chu alaka chuan thin ur em maya a chan chu anuja wang chawa chuina chuan tang ani si a vaiba falo langa anuja ron shwaile turin in chu ron thlenga chulai tak chuan naru po aron thleng ve achan chu ni ha chu anuja ina chuan ria ka ngai wangani ma se vaiba fale naru chu anin hnial ta chia meya chuwang chuan naru chuan anuja chu ni ha shwai kholo tuwa chuan a puta a vaiba fa ve thung chuan ni ha chuan na thok turin anor ve tholom aloti a chuti lai tak chuan anuja in luana pa chu ron kal ve a an pani chuan ron beng dain chulai mun chua san tur chuan ron ti a in chi bai tak mai chu lo lang le ta anuja lo langa room a han en kwal vel chuan amain prena lo to thina ni ti chu thiam ta veka gan sama bok khan prena chu manin alo tan tir po ani mai theini prena angmaya ve chu alo ema wangin na tak takin kong khar chu to a bola le gan sama chun ron kala anuja chuan anni chu lo bein chu ta tanga tlan chwa chu tuma ma se gan samale bola chu an chak jok fe si a na satakin an soi sa a anna chuan an le tle ta a gan sama lo lang le in chunga chawin prena chu a khosak puya chuti ral chuan prena kan en hian kan che the ni a chunga hian eng thil nge thleng ti hi a shat po shi thiam lo ngoi ringin adinga fangmir tha alo tum ve me kani bola chuan ni ha le anuja tan e tora ron lak saka an pani chuan engma chun no e du lawa bola chu thinrim em maya ni ha chu soi sata chiam maya akal san vele ta a ni ha le anuja chu an chaw chheder to anuja chuan oil container hi mu a chumi mang chuan engtin tinemo akut phwarna chu phel theita a ni ha ko chu phel sak vele in chulai tanga tlan chwa dan chun ngai twale ta a room chung chun han en kwala ko pakhathi an mu fu ta chumi pui na mang chuan engtin tinemo pon lampan chuan an kalta a naru lo lang vele in ni ha chungchang zo kwal nu chuan gan samate in churon thleng ve a ni ha chungchang chu zota gan samale bola chuan athu soi chu koi pen phet an lo tuma naru po chuan an soi chu oi ve main chu tatanga kal chu tuma abul maya ni ha thalak chu wa muta chu thila mu nu chuan naru chuan ni ha chu chulai muna chuan om ngei ni ti a she thiam ta a chu wang chuan gan sama chu kalchirin awawa chuti lai chuan ni ha le anuja po chu anron chuak ve chia ma se anuja in gan sama le bola te mu chia chuan kote cha chuan biru tur chuan tlan chile ta a thir bana number jak tupa an phwar be na muna chuan atlan luta ma se ni ha chuan naru chu ron mu chu wang chuan ring takin naru chu kowa ma se naruan an lamaron hoi vele chuan gan sama chuan alua chuan aron beita a anua chuan lunglian tak mang hian achulhum ta thak mai ani chung thila mu nu chuan ni ha chuan alau ta tak zet gan sama chuan bola chu ni ha man tur chuan ati a anuja zong tur chuan akala anuja ina lo mu chuan tlan chia ta tumta a koteja an phwar be pa chuan ama chu engti kong ma in atan chuak theito don lo ti in shain anuja tlan chuak na tur konga apui theina turin gan sama ke chu aloman beta gan sama thinrim chuan alua chuan rot chuan a chuna amuna chuan a thita ngalani anuja lo langle a kalpo kal thlei theito lo do lo chung point chuina bok chuan a letle angai ta a bola chuan gan sama hena chuan a thil dil ngai bok kha lo di le a gan sam chuan adu anga an laka chet la tur chuan rem aloti sakveta a chu thu shat nu chuan bola hlim lutuk chu om ngai na shelo rang takain bualin ain siama ni ha kyanga chuan bakalin alaka thil thalo chu awatita ni awapong swal ta shepa anuja po alo letle to a gan sam chuan na satakina soisa a anuwa bola thil ti dan chu a entira ni halaka aloti lai mek chon va en chu thila mu chuan anuja chu tapna sale maya athil ti swal wangin ni ha po atalo kani ti cho sia zana chuan anuja chu ron langle a athin chu rim takje to chu wang chuan tlan chwa chu tumle ta a
akalpa chuan gan sama bong puidua tak mai ganga chu hala chu tatang chuan akal chuak ta ni gan samale midang ten an lo sia chuan an tapta chiam chiam maya achan chun ni ho chuan an bong pui ganga chu an ngai hlu tak zetani gan sama thin rim chuan bola chu soisa a bola po chu a thina lo rim ve a chemte la a anuja zong tur chuan a chuak ta a anuja chu tha adu tak zetani ni ha lo lang le a trap chungin prena kyanga chuan wakalin wabya ka tuma a chwa theidan tur kong chu zona tuma ma se prena chu ama po chi ai sa ni a ni han he na chuan ngoi toro ani lo chuan kapana soisa shep meyang che atita a ta chia hian thil kan che chuak ta gan sama hi prena pa ni a pa ni ve si in miten om takani ram huai ang mai na che a anu po tiang boka talo tir hian alo that to a chumi pya lama anu thi nu chuan prena chu pona chwa porim tingai lawa alaka thilten om tak mai chu ati thin bokani chuwang chuan prena thuak chu buai zo ta veka prena chuan gan sama a hlo wang chuan ni ha chu kalkhumin atan chuak le ta a ma se ni ha chu adikin na sia a chuwang chuan kongka chu ron hongin akal santa a bola lo lang le a anuja chu alo zong muto ma se anuja po in pe diamin alo oma bola ron thlen rual chuan tiangin alo bua a anua chuan achemte ron ken mang chuan alo thatta ni chuti lai chuan ni ha po chu ron thleng ve hlula anuja chu chulai tanga chuak wat tur chuan ati a chuti rual chuan prena chungchang thudik po chu shil veka anuja chuan gam sama thatlo chuan chulai mun chu an chua san theilo wanga lo tive a chu wang chuan ina chuan an vale tle tanghala ni ha chuan aron zui ve zel bok gam sam po athil ton chuan a thong ve hle a chuwang chuan in pe diamin alo thua ma se anuja chu engtin tinemo inchunga chuan a chawa gam sam chuan aron umzuya ta chuan alo beita ni in hnuai lama chuan ni ha lo lang ve le a ni ha chuan alo be chia meya lila hi tu dang ni lovin prena pi ani a aum zia chu ani po heng thila hian alo in nam hnoi veka ate nom tak zetani ma se tun huna hian ni ha pon a thei to pa chu a lila chu a chemte mang chuan a that ve ta ni anuja chuan gam sam chu alo be ngat ngat maya na sataka soisa in ni kho shelo deu thoina siama in chunga tang chuan anam thazui ta ni ma se gam sam chu ala thita mai lo ala nung trok trok in hnuaya atlak nu chuan gam sam chu movie a hian a voi khatna ta na ron tong ti kan mu theya ring tak mai hian kanu aron tia aumzia chu lila kha kawani ma se tuna chuan lila po athi fel reng to a anuja chu po na ron chuakin gam sam chu aron ti hlum chiang ta a ni ha kyanga chuan thuin ti hana ngai to a khovela hian hetiang miswal dang dai tak te hi an lo omani hi he thil khleng tak be chana siam ani ti kan soitel du boka he thila hian bola le gam sam hian in thurwarin mi som pathum vel an lo thatmana chungzinga chuan bola khan meche pakwa chu ti luinain apong swala amut puyani tuntruma kan movie en chu ti khan alo top ta a he movie hi a mu nomin ti ngei ka be sia movie dang mu nom tak nen kanin mule wat don nia